ka thuma shoi ka ron thlak dona ka channel a hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam pitar ti ang ran chi te dragon ti te ka ron tel thau to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo Thawnthu I la si pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngaihhlak tur ka da to boka chu ba ka tuna tang chuan Thawnthu zirtir nei tha Naupang te zual ngaihhlak ka ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan libik neya Thawnthu ka ron chhuat thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel dona chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu Thawnthu chi sang sang Naupang atanga puitling thleng ngaihhlak tur ka ron post do rem don boka chuanin I hmai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka Thawnthu ron da thar te I lo hmai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha deuh deuh te pawh don reng a chak om bawk ani le kalom le Thawnthu ngaihnawm em mai kan ngai thale don ani tuntuma kan Thawnthu ngaihhlak tur chu LAL FANU BLONDINE ni ani mala hian lal pakhat hi a oma a hming chu benin ania a fel em awang chuan mi zong zong in an hmangaya adik em awangin mi sual te chuan an hlau hle maya anupui lalnu du set po mi fel tak ani wangin milom a hlo ve hle mai bok ani hemi te nu pa lim tak mai hian fanu an neya a hming chu LAL FANU BLONDINE ania a hming an putir chan po anu le pa te lalnu le lalpa te ang thuvin a sambuang moi taka wang le nelom tak ani wangte ania van doi thak takin lalnu chu LAL FANU BLONDINE pian hu loka chuan a thi tamaya lalpa chuan a tuar thiam hlei thei lova a trap mai thina BLONDINE ve thung chu anu bo ral laia ala tet em awang chuan anu thina lam chu a hre thiam ve lem lova chu wang chuan a trap ve lem lova chu ti an hekin anuya a infiama thamong takin amu hil thin ani lalpa chuan a hmangai em maya a fanu po chuan a pa chu khovel zong zong ai poin a hmangai ve boka lalpa chuan a fanu Naupang te mai chu tlerau tha le moi ber a pe thina thil thlum tui tak tak te baka thei tui ber chi te a pe thin boka BLONDINE po chu a hlim em mai thin ani ni kha chu lalpa mi te chuan lalpa chu nupui nei le a fapa a ayo tu tur nei ngei turin an nor na samaya atira chuan lalpa chuan alo hniala Mahse atopa chuan ami ten nei le se anti em awang chuan a minister ledger nena chuan ka thian tu tak kami te hian nupui nei le turin min du hle maya Mahse chu ti rwal chuan kalal nu du tak do set thina wangin ka thin lung hi alana em mai sia chuwang chuan nupui dang han zon le po hi ka thei lo ani chuwang chuan nang ka thian tha ledger kalla ka fanu tu BLONDINE ti him thei tu LAL FANU min va zon sak mai ta che abak engma ka ngen lowang che chu tianga ka nupui tur du thusam I hmu huna chuan ka nupui turin I hrilanga ka hnena I ron throi don ania atita ledger chu chuak ta ngala lalin tam taka akala LAL FANU tam tak a hmu boka a then an hmel chia a then zang kul deute a then swal kherek deute an nia atopa chuan rorel tu turbulent lal rama chuan a thleng ta hlol maya chulal chuan fanu duam tak mai hi aneya ani chu a khoi po zau tak mai hi ania a fu hle a hriat awang chuan a chan chi thui lem lo chuan an lalpa benin an nupui ni tur chuan a som ta turbulent an chu thu lo hriat chuan a fanu thik na nga si chapo le swal em mai da bo dan tha tak ni na hria alo lo pru hle maya hun khoral boilovin lalpa khonbol ledger hera chuan a fanu chu a pek tak ngala ti chuan ledger chuan LAL FANU chu hruain lalpa benin lal rama chuan a hruai ho tak ngala ani LAL FANU 4B ti chu sabengtung sangli
tlero le thomhno phurtu te chuan an ron zui boka lal benina chu an lo lal benina in an lo thlen chuan an lo thlen tur thun ba hrin lok chuan lal fanu forbid chu huak turin an lo kal ngala a hmel chu tha ati hle nain doset I hmel thatna ang kha chu a hmu ve lo ani forbid in blondie a hmu ve le chuan a hmel chu a sual hmelin arap thlak hle maya Naupang kum thumi lep chu hlavin a trapta lalpa chuan enge thilom zia enga nge ka blondie ni chu Naupang sual tak ang maya tran tak ni atia blondie ni chuan kapa helal fanu hne na hian min pesu ka hlawani amit meng te hi anun ron hmel mai ti na pa chu ron ko a lalpa chuan makti tak main lal fanu forbid chu a en ngal fata forbid chuan a hmel chu alo ti dang lam man si lova lalpa chuan blondie ni amel dan rap thak tak mai chu a huta benin chuan a ril ru siam fel ngalin blondie ni chu lal nu thar lak atang chuan hlataka om turin atita I am called to nurse ama tu tu nera chuan om tir a thlang ta zok ani chuta chin chu lal nu chuan blondie chu a hmu khat ta hle maya a hmu zau chang po hian a huat zia a thup seng lo ani chuta tanga kum khat alo liam nu chuan lal nu chuan fanu a hring ta a hminga brunette ti an vo a chan po asam adum hlar wang ani brunette chu a hmel tha hle maya Mahse blondine chu a tluk lo ani chu mai ba ka anu chuna anun rong le mai boka blondine chu a hot le maya ngei om tak takina bum kwal vel thina a chang le se a piaya a sama keka a in khwal tilemna a ti chiat sak boka a korfol moi takte nen lam chuan ti chiat sak thina Naupang fel blondine chuan a wona nu thil ti swala te chuan chuan lam alo siam sak zel thina o kapa brunette chu hausu alo Naupang emani kha kathila ti chiat poin karil ruan na thin ti a hre thiam hlei nem kanin fiam wang chawin min se a kasama tek thina lom ti in lalpa bula chuan a soi thina lalpa chuan a fanu chu kwa engma chu a soi lang lo na in brunette chu anu swal na zong zong ron chhun chho ti a hriani tin blondine chu ril ro that em awangin anau chu a hek du lo ti po a hria a blondine a hmangai na chu ni tin a zuala Mahse brunette langa a ril ru ero adang lam dai thungani lal nu duam tak forbid chuan chung thilom dan zong zong chu hai lova blondine a huat na chu aswal tula lalpa thinrim hlau lo se chuan blondine chu ti hre om a chaka khovel Naupang zong zong ai hre om a siam a chak hle mai ani benen chuan thu chhuah siamin blondine chu lal nu bula thlafal reng lo tur atia lal fel le dik ni a thang ania chu wangin thil ti swal tu te chu na sataka hrem an ni thina chu wangin lal nu nge po chuan a thu chu akal ngam lo ani blondine chu kumsari mi ani chuan brunette chu kumthum alo ni ve boka lalpa chuan blondine chu a chhuara tur tolai lir nal em mai a hnuk tu atana ostrich te ate chi ang hi apea akhal tu turata di palo pang kum somi nurse nu va pa hi arwai boka chu tolai lir khat tu hming chu gorma dinet ania ani chon blondine chu hmangai hle maya an pian tira ta in kom chot ania blondine po chuan achunga khawngaihthlak satak alan tir thin ani Mahse gorma dinet chuan thatlo na zia lo deuh mai hi aneya chu avir em mai hi ania thum te hi angai na em maya chu wang chuan thil thum fun khatlek po adon thei don chuan thil thalo tak te ati tir thei be thina blondine point voi tam tak chu a hnena government dinet kamangai lutuk che Mahse I duam lutuk mel hu hi nuam ka tilo ani hetiang angai omdan hi bansana in siam thaturin ka ngen che ni khovelin an huat ron ma che hian ati thina chutianga ti chuan government dinet chuan blondine ku chu la fo sak pa hian a in siam thatur thu atiam thina Mahse poi nge mei choka train cake te arua store room atangin thil thum chi te aru chhuak boka chutiang ani wang chuan voi tam tak chu thuai lo wang chuan wok po alo tuar to thin reng ani lalnu forbid ti chuan voi tam tak government dineta an hau thin lai le an soi se lai te chu lo hu thina eng thil nge thleng ti hre thiam tur khop chuan a fing boka ti chuan blondine khawngaihthlak ki the thang bo thei dan tur
man ruwa tan man thadon riau hian a hreta ani blondine ni chuan na tolai lir ostrich ten an hmuh chu government dine chuan a huan pakhata hian a khat lut ta a chu huan le lal in inkara chuan ramhnuai chha tak mai lailak ramhnuai an ti mai hi oma chu tianga an phua chan po kum tlanin chu lai ramhnuai chu lailak parin a bo chu mai wang ania chulai hmun chu tu man an tlawng ai lova a chan po chulai hmun a leite chu doi ani wang ania ikal ani chuan le chu i be sei thei to lovang ti chu mi zong zong hriat lar ania government dine chuan chulai ramhnuai hmun rap thlak tak mai thuruk chu a hria a tolai lir khal lai chu chulai hmun a khal lo tura uluk taka thupek ania a khal lut ani vai chuan blondine te chuan a lei chu a ke in a lo rak pal mai a hlawm ani voi tam tak chu lalpa benin chuan chulai hmun chu kal thei mi a lo tura thatta ka pin a lo tum to thina Mahse ami chorten na an han tho tran dona abante an han phun che tia chuan engemaw mu thei si lo hian aban phun tur te lungphum tur an da te chu an hu lovin a lo ti bo se mai se a lanu forbi te chuan government dinet chu khawngei phat tumin ni tin mai hian thil ei tur tui tak tak a pe thina chutianga ni tina pek ta ka chuan chu Naupang chu ativir zual tol maya jelly te ba ka thil thum tui tak tak te kek te a petam theina sa mai sia alovin om thei to lo ani ber mai atopa chuan chu Naupang chu a hnena local turin a kota a hnena chuan government dinet ithil ei chak zong thum tui deuh thingram khat tlat nei le idam chung zonga pakhat te ma ngai to lo chu i du thlanna ani e atia chu Naupang chuan kapi dam chunga pakhat po ngai to lo mo chu tiang in hrem ne chu ka thi pha thei mai ang min hrilte kapi chu tiang thil rap thlak deuh ka pumpel dan tur chuan enge ka tiang tin azot ta hala lalnu chuan Naupang chu chiang do mai hian a han ena chu tiang tur chuan LAL FANU blondine chu lailak ramhnuai i hruai ngei angayang atita government dine chuan chu ka ti thei lovang kapi lalpa in chulai hmuna kal chu a khap tlat ani tin a chang hala chu vele lalnu chuan chu te i thei don lo ani chuan ole dam takin le ei tur thlum tui tak tak i ngai don to lo ni chu he in chunga hna thok zong zok te hi engma pengai to lo tur chen thu ka pe ange atia chu vele Naupang government dine chu na satakina trap ta o kapi nu rong viau lo te thil dang ka ti thei ang zonga piang chumin ti tir zok mai ro ti in ange na lalnu chuan ka thupek chu ka soinon leange LAL FANU blondine chu lailak ramhnuai a hruaila tolai li ratang chuan chuk tir ngei la chuan chulai ramhnuai doi omna chuan i kal tir don ania atile a government dine chu adang lap mai to Mahse kapi chulai ramhnuai chuan LAL FANU chu alu ta ni chuan alo chhuа le theidon to lo sin chulai hmuna kalte top ta chu i hriat vek kha chulai hmuna LAL FANU hruai chu a thina ngei tur da ang ka ni don sin atile a lalnu chuan hmel chu rap thlak tak mai hian a han ti ner vela chu ti pa chuan a voi thum nan le a top ber nan LAL FANU chu chulai ramhnuai chuan i hruai thei ngem thlang hmal ro i tui ti chi ber bom khat tlat thlatin a thlak sak zel che nge i thlan dona i tui ti ber mai te le chu tiang chi chu i ei to ngai lo a han ti le a chu ta Naupang chuan Mahse chu tianga ka ti chuan eng tinge lalpa hrem na tur rap thlak tak ka pum pelang ni ti in azot le a lalnu chuan chu ta chuan no lungai lo la blondine chu chulai ramhnuai chuan kaltir photla chu mi zo ka hnena local le la kein i thil tui ti tak tak tenen hlom laka i himna tur hmuna ka da bo wang che chuan i hmalam hun po thatak ani theinan ka mo phurna ka da don che ni atile a government dine chuan o kapi min khawngei hram te LAL FANU du tak hi a chhela tur hmuna hruai turin min tilul lo te ani chu eng tiklai point ka chunga a thasia atile a chuta lalnu chuan min la hnial zel don ani mo nang pong ek ang melak tlak lo mai blondine van doina tur itan eng vak nge ni chuanga ka thupek te zo mani chuan brunei ti thazar hnuai i om tina ani anga ithil ei chak tak tak te chu
mai om lovin idong sia to dona lom atile government dinet chu angoi ro rawa atopa chuan tingina dang omin ashelova nal fanu du tak chu virna lu tuka wang chuan hlan mai alo ngai ta ani chu minileng chuan ala team dewa zana te chuan am theilova atap zan khwa maya anlal nu rap thlak tak laka tanga chhuat thei dan turte a ngei to thul Mahse athu pek rap thlak tak mai ati lo chuan achunga lal nu na ti tur rap thlak tak te a han ngei to le blondine chu nakina favorite thil ti thei tak tan puina la zon sak ta mai la tia angai to chuan chu thaber na sheta ti chuan lal nu thu pek chu zom atum ta ni zingdar som alo rik chuan blondine di chuan atolai lur chu akota alo thlen hu chuan apa lalpa chu kwa te a darkar ni nuwa ale tur thu a hril ngal boka lalin bul huan chu azaw hle maya government dine chuan ostrich te chu lailak ram hnoi lam hlat zela atlantira Mahse anu dewa lalin atanga hanlan theilo vele chuan lalin le ram hnoi doi omna inkar dandaram pan chuan an chuan na chu akai her ta thut maya chutianga ati lai chuan lungai em maya ngoi ran mei boka anthil ti swal ti athil swal ti chuan a chele thahriat na le athin lung chu abuk rit tak setani chuta blondine ni chuan zaidam tak chung hian engthil nge thlenga government dinet engma lai sei lova idam loem ni ti na zota government dinet chuan dilove kalal fanu ka thalom ti na changa lal fanu chuan Mahse iwa handang em ve min thrilte enge ti hrom cha I khawngaihthlak tak em ka thei ang tokin ti hlim che ka intiam ania atile chutianga blondine one moi taka hria chuan government dinet ta thinlung sak to tak chu anem le zo tre maya Mahse lal nu rong tak forbitin eitur atiam te kha hri chuak le fel taka mai atum ril ruk na chu aron no kyang zo le ta Mahse a chan mal ma chuan lailak ram hnoi le anom na inkar dai dan na hun chu ostrich te chuan thleng tamaya blondine chuan o lailak te an han moi zia so an rim te hi avan tui tak em kapa fel em tak tan apar bor te hi khon sak tur aniang chukte government dinet song pang par moi te somin vathla te ati ngal chul maya government dinet chuan lal fanu ka chuk thei lawang ani lo chuan ostrich te hi ka chuk hlanin an lo tlan bo mai palang atia lal fanu chuan chu hlau song che lalina chuan ka khal thleng thei em ang alo tia government dinet chuan Mahse lal fanu ka chuk san che nei chuan lal pai min hauni sa don lu tukasin nang ma nge chukin bala la thazo kang ti na lo changa lal fanu chuan adikalom hau ito ka nei chuan ke hian poi ka ti don lu tukani ka government dinet khawngaihthlak atile chutianga soipa chuan torai lira tang chuan azwang thathawa pangpar te lo tur chuan ram hnuai nena anin rina chu paltlang ta chuti lai tak chuan government dinet chuan athil swal ti awang chuan in chirin hrom ati hle maya athil swal ti chu siam thatle tumin blondine chu akota omna tang chuan pen som vele molek chau alakal na chu baka chiang takin ala mu theina ani chuan o chu a hre thei ta hau lo maya reilo te chuan chulai ram hnoi doi omna hmuna chuan a mu thei talova rei tak chung chu government dinet chu athil swal ti awang chuan na sak takina trapa avir wangin a in hwa lalnu nun rom tak mai chu aten em mai boka atopa chuan blondine ho hun tur darkar chu anai to ni ti a hre chuak ta tolai lir da na chu apana alu na hnung lam atang chuan lutin ada phota chuta lalnu lo ngak hlel em tu hne na chuan atlan ta hala ani chuan lo ena avundang vek mai te a in chhira wanga atana na sat em awanga amit sentrun mai te a han mu chuan blondine chu apil bo ta ni ti a hre thiam thei maya iti fel theim ti na lo zota government dinet chuan tong tura chakna po anei to lo wang chuan alu chu aburengota lalnu chuan local ro le iloman ron la ro atia chuti pa chuan thingram lian tak achunga ni tina a tur tuimel tak lo khatrum mai chu a mu tira chuta chhelo no pangne na chuan chu ei tur da na bom chu tlero tam tak ron phur tu sabeng tung chunga chuan da turin thu
apele a he thing rim hi kapa hnena keng turin government dinet kuta kada ani kal toro le Naupang adang le turin thakhat nuwa elo ki le donia atia chuti pa chuan bekte achunga rangka chakli rakhachu apitel ngal poka government dinet chungoi rin sabeng tung chunga chuan alona achak the ang beran na tlantir ta chu sabeng tung chu alu lulin angeng em maya athil phur tak mai wang chuan alim deuh thuta ake te chu aper vak vaka chutianga ati tak chiam wang chuan government dinet le abom phurte chu an tlata government dinet la sakor chung emo sabeng tung chunga emo la chuang ngai lo ani sia atlana khopa alu chu lungpuya atawa athi ta ngalani chutia thi ta ka chuan athil swal ti wanga a hlok na ve tur chu adong talo tok ti na ani chu achan po lal nuin ei tur pek te chu engma a e man ta si lova athi awang chuan tu main poi an ti lova blondine khawngaihthlak ki ti lo chuan tu ma in an mangai ve bok si lo ani chuti la chuan blondine ve thung chuan lailak moi tak te chu alo thliaka an moina le an rim tuina te chuan ati lomin ati hlim em maya a thei ang chuan amoya a hriat te chu a thlang zela Mahse apialam a en chuan an moi zokin a hre zel mai sia akor fol hmalama a fun le alukuma ata kha to te chu bun rokin adang chuan ati khat le thina chutiang chuan darkar khat vel se chu blondine chuan pangpar te chu a buaipuitute a ni asat em wang chuan a chaw tran ta riau maya a laila parbor ken te chu rit ati tran ta riau mai bok nen lalin lam pana hole hun in a hreta a han hoi chua chuan lailak hlir mai in alo hwal vel ti a hreta government dinet chu a han kova Mahse a ron chang bok si lo blondine chuan katum ai hla kakal alo ni don hi le chaw viau mai la kale le vat turani government dinetan ka o a hria anga min ron hu vat mayang ti chungin engemaw chen chu chak takin a kala Mahse an huan nen a inri na hun chu azong pu thei ta reng lo maya mang takin government dinet chu voi tam taka kova Mahse ron chang bok si lo atopa phei chuan a hlau ta hle maya he ram hnoi zau taka hian ke ma chawin kom sia ka chunga enge lo thleng tang le ka let le lo ani ti a hria chuan ka pa khawngaihthlak takhan engti nge a ngai ta kang ni government dinet ve thung kha ka tel lo chuan lalina po engti nge let le ngamang ni hau atopanga vok te po an va mai theya chula chu ke ma thiam lo wang fak ni chu po lailak te kalak du wanga tolai lir tanga ka chuk wang mai in mo mi van doi tak chu ka va han ni tak em zan in hian ching hnia ten min e ani lo chuan herama hian tui hale ril tramin kathi don ani hi atia lungchem em mai hian a trapta thingkung lian tak mai bula chuan tluthla in rei tak chung chu a trapa atopa chuan a chawtak em wang chuan alungai na po hre chang to lovin lailak ton khom chu khamin tui takin amu hilta ani chumi zan chuan blondine chu tui tak mai na mu hila engram sa hlom main anti boilova votin ati boilova atuk jing ma to lo taka chuan a har ve chawa amit chu han nuai nok noka lalina apindan chunga ama khum ngei a om lovin thingin a hwal vel ani ti a han mu chuan mak ati hle maya ama en kol tu nu chu a han awa a chana hria chhun chu zaite zoite a zote shamri chau ani tamai sia mak ati na hlau hle maya a han hoi kol vela apia dewa chuan zote warnal tak mai hi awa muta chu te chuan zai dam hmel takhian alo ena chuti pa chuan amiau chhun zom zela blondine chuan all zote iwamoi em vele atia a hmun nem thep mai vur ang mai warte chu akute takte chuan chul saka chuti pa chuan ka hmu che chu kalom hle mai zote moi in amin throi om sia tuna hian karil tram to lu toka ei tur tel lo chuan kal hla thei turin chakna po ka nei to lo a han ti zoma chung thu chu blondine chuan a sei zong han tro pang tia chuan chu zote chu aron miau le a chuti pa chuan akite takte chuan an hmalama puan var a uluk taka thil fun lo le trang mai chu akoka chu thil fun chu a han phel chuan a chunga chuan chang le batar te a huta a
blondine ni chuan tui ati hle maya changthem te chu zo te chu a pe ve boka ani po chuan him hmel em mai hian alo ei ve a anei tur mol mang ve tak anei zo hnu chuan blondine chuan a zo te thian te tak mai chu chulpa hian kalomi o zo te moi tu thwa min pe ka wangin tuna chuan kapa hnena min throi thengem ka om lo wang hian lungai takin alo ngei don sia atia chu zo te LAL FANUin a hminga tana biuminon tia a phua chuan a lu chu lo thingin a miau le rengota min hre thiam ani hi biuminon tuna chuan min khawngei la tu ber ina tu in bera emo po min lo hroi ta che he ram hnuai zau seta lau le khura oma ril tram le vot wanga ka thi ma hian atile a biuminon chuan LAL FANU chu en ran maya chuta alu warnal tak mai chu ka hre thiame ti niawm tak hian han ti chea pen engemaw zat a han pena blondine chuan a ron zui nge zui lo ti niawm tak hian a ron hoilet le a blondine chuan heta hi kome biuminon lom takin ka zui chenia Mahse henglai hnim pik teuh te hi engtin nge kan kal tlang theng le kong la chu ka hmumi a si lova a han tia biuminon chuan engtin ma achang lova Mahse chulai hnim cha taka chuan a han zuanga chu vele ama le blondine I kalna leng tur chuan a ron in honga an kal vele a inkhar le tangala blondine chu dar kar chan ve vel set akal to a chu tia akal sel chuan ram hnoi pik tak po chu alo veng tana phul te po lo lang tranin pangpar te po an lo tam to tola savatam tak mai moi tak tak me ram te a hmuwa theleite thingkung zara an tlan kwal vel zat te po chu a hmu boka blondine chuan chulai ram hnoi chu rei lo te a chhuasanin apa du tak chu a hmu le thwai don ani ti a hria chu wang chuan chulai doiram chu a han thlir kwala pangpar moi tak tak mai te chu apa tan hon adu wang chuan han ding deuh data Mahse ma biuminon kal chu cholovin akal zel mai sia blondine ni a chol deuh hlek apiang chuan a ron miau thina dar kar chan ve vel hnuah chuan blondine te chu castle moi em mai bul hi an thleng ta a biuminon chuan atai dan na bula chuan a hruaya Mahse blondine chuan a chhunga lu dan tur a hrelo hle maya dar a om si lo gate la a inkhar bok si chu tilai chuan biuminon chu a bo dei maya blondine chu ama chau chuan a om le ta a biuminon chu luka te takte mai atan leo leo siam niawm taka chuan a lut ta a castle mi te hnena lo va hriat tir ni ngei turani blondine ni au vel ma chuan gate chu a ron in hong ta a castle tual zol chu a thleng phea Mahse tu ma mu anei lova chuta castle kongka chu ama in a ron in honga blondine ni chu alu ta a alu ka chung chu marble var wang em mai chia siam hi ania chuta ama ang chuan castle kongkhar zong zong te chu a ron in honga LAL FANU chuan pindan moi tak tak te chu akal pel zela atopa chuan pindan moi le nam hmel em mai rong pol le rang kachak ronga chei hi a thleng ta a chuta chuan sajuk nu hi khum nom hmel tak mai hnim nal tak pha a hian alo mua abula chuan biuminon chu lo om boka chu sajuk nal tak mai chuan blondine ni chu alo hmu vela chuan lo thovin ron panta heta hian kan lo lo ma che blondine ka fapa biuminon nen hian kan lo be se na che hi a rei to sin a ron tia chutianga a soi wang chuan blondine chuan a hlau hle maya sajuk chuan hoi sen ta che blondine I thian te bula I omalom ipa lalpa kha ka hria ka hmangai sin chuan nang po ka hmangai che ni atia blondine chuan kapi kapa lalpa chu hria ni chuan a hnena min throi turin ka ngem che ni ka om lo wang hian ka tuar na sadon sia atia sajuk nu aming bone biche chuan thok lak hal pa hian du tak blondine ipa hnena hroi le che chu ka thil ti theina pialam ania he lai lak ram hnoi doi thiam kuta hian I om ani ke nge po hi a thil ti theina kuta ka om ani a thil ti theina chu ka thil ti theina ain a chak jok te boxia Mahse pa hnena chuan mu mang thatak ka thon theia amu ma chuan I thil ton te hriat tirin le ka kianga I om awanga I him thu te ka mu tir don nia ati ta a blondine chuan a tuar hle ni ti chu ti hriat tak mai hian o kapi kapa kapangai em chu ka hmule ngai don to lo ti na em ni kapa khawngaihthlak atia
sizuk chuan du tak blondine ihmalam hun tura loin ti hriam viau su film khur dale finna te hian lomana kengtel ziania ipa chu ihmule nge yang Mahse tuna ni lovin chumi pa chu thatak le thuoi takin lo omphot mela kele biu menan hian ihlim thenan kan theia piang kan ti zelange atia blondine chu aril ro shom taka mitui ta chungin athohala Mahse angai tua boni bichei achunga athat viau laya rulle dan chu a rulle dan chu moilo hle na sheta a ti chuan mani in thununa hlim taka om chu tum ta ni boni biche chuan omna tura an buat sei pindan te chu a en puya amuna pindana chuan si puan sen rangka chaka thui par hi aloin khaya thuthlang te chu velvet puan wara khu ni in silk rong sang sanga ran sak sang sang sabale pheng phele plemte moi taka thui ran ania blondine pindan te pa chuan lekha chiarna pindan lian vaklo hi a oma puanzar te chu vandum pol rong moi tak tak pearl thabel ber chia che moi te ania thuthlang te chu silver rong te khu moi ani boka banga chuan lumhel tha em mai lem le tlangwal mel tha em mai lem te alo in tar boka anin cheidana tang chuan lal tha an ni ti a hriat hle maya blondine chuan hengte hi tu te thla nge ni kapi ti in a zota sazuk chuan blondine tu tak i zona chu ka chan che hi phalsak kan ni lo ani nakina ila hremayang Mahse tun hi zanri ai hun ani to a local ro blondine ril tram to hle ka ring ani ati zom hala ani da taka phe cham blondine chu ril tramin athilo chau to a bone biche chu zuya choina pindara chuan azui luta chuta chuan choi dokana anthil lo chhop tan te chu amak hle maya satin duma tuam lukham lian tak mai chu boni biche tan chhuata chuan anda ama dokana chuan veis lian tak mai hi lo in hunga achunga chuan himna chi sang sang tharlam tak tak le chakna pai tam chitin reng mai hi oma he veis bola hian rangka chak bucket ain hung boka achunga chuan tui thiang hlim le fim tak mai hi a om boka boni biche epa chuan stool te rote biu melona thutna tur hi a oma ama chuan bol te rote adom chan nei hi a om boka achunga chuan sangha le savabop te a oma a bol sira chuan darthalang bol dang hi ain hunga achunga chuan bong te sor thar hi ain chhop boka biu melon le body biche ten kara chuan blondine ni thleng chu ain hung boka a thuthlang tur chu sai mo kermoi ni in velvet sen duk lunghu te a chei moi tuam ania ama chuan rangka chak thleng oma chuta chuan su tui em mai arla le savabop te manga siam alo oma changle thil thum chi tui tak tak ain chhop boka blondine chu aril tram to boka awai chuan a zo feka tui ati em mai bok ani azanria nei khom chuan blondie biche le bio melon chuan blondine chu huana len chho puya chuta chuan thei tui ber chi a hmuwa han tei hoi vel te chu nuam ati hle maya chutia engemaw chen an tei kwal hnu chuan blondine chu a thian thar te nen chaw ang reng tak chungin khesla chuan an lut le ta boni biche chuan muha dam to turi mai tura a hril hnu chuan alom hle meya amuna pindan tura an valu chuan sazukla pahni ama lo buaipuitute tur te hi an lo dinga akor hak lai te chu za le dim takin an lo phel saka khoma an mutir hnu chuan abula chuan amuthil lai lo veng tur chuan an thuta ani blondine su tui takin amu hilta Mahse amuthil ma chuan apa angai tua rong takmaya attention an ni awang chuan a tap le ri phota ti chuan tui taka muthil hnu chuan alo harta engkim mai chu danglam hian a hria ama khani to lo ang mai hian in hria ama ai fe in a sang zoka a hriat na le fin na te chu lo thangin alo puitling zok boka amuthil lai khan le khabu engemaw zat chiar zo ni in ain hre boka chubaka amu manga vek chuan milem te cheya horop thai te zai te piano le harp tumte ati vel fukin ain hre boka Mahse han hoi kwal vel chuan aum na pindan chu boni biche in mutura a hroina pindan ngei mai kha ani sia aril ru chu a boi tariau maya athowa darthalong omnal ma chuan atlan phei nga la a hanin en chuan
amah ai na lo sang ti le amah zana abut ma ai khan alo mel thain alo nal to zok ani ti ai mu theya avun chu lili le rospar ang mai na moya amit mu chu apol phat maya anar te chu anal em maya abiang te chu atai nalin apian te chu angilin anal thlar maya blondine ni chuan ami mu to zonga nal le mel thaber ni in ain she hiala chu chuan ati hlau dewa a khur deuh dar maya chu ta man mo takina thom no ha sok soka boni bije pan tur chuan atlan chuak tangala ani chu atira a mu na pindara chuan ava muwa anhena chuan boni biche kalan dan lo dang lam ta le kom dan dang lam ta a ka hriat na hi min han hril fiate ni zan khan lo pang nin kamu kha ani sia zinga ka ron tho chuan nula ka lo ni tamai sia ka ngai ruat na mai nge nia zan khat thil thule ka lo puitling ta zo a ron ti chul maya boni biche chuan ni e blondi du tak voin hian kum som pali inita ani hi kum sari chung tui takin imu hi la lom keile ka fapa bi minon hian lekha zirtran tir niom tak kha kan pel tir che ani kheslia ikal tir kha chuan engmai shelova thil chiar tak nial poila thiam lova kumsari chung ka mu thil tir che a ti chuan biu minon le ke hian khati hun chung zong khan ni tin zirtirna kan pe char che lom lal fanu tu om imak ti mel kha ka han en hian ilaring hlem ni in ka hria lekha chiana pindana hian local te chuan ichiang ve mayang atia blondine ni chuan boni piche chu pindana chuan a zui lu ta piano lo in hung lam chu apan ngal pata chu ta han tum vela tum thiam hle ni ti a hrengal maya harp chu a han tum le a chu la chu rimoi em mai hian a han tum vela chu ti pa chuan moi tak mai hian a zai ngal boka chu mi zo pencil le brush te la in milemazia ka rong te a han cheya akut chuak chuan a thiam zia tilang chiang hle maya chu pindan chunga le khabu chiar sen lo in ram tur mai te chu han en vela a chiar hnu ve kan ni ti a hrile kal boka blondine chuan mak atin alom em maya boni bichele biu meron te chu akwa chu ka an hena chuan o ka thian tha tak te u kano pan lai chung zonga min zir tir te awang le mi puitling ni tura min lo en kon te wang hian in hena hen kalomin bat ka nga hle ni kong tin reng in ma ka son ani ti ka hriat hian in zar leo ni ti ka hria e a han tia boni biche chuan alo chul hleuwa biu menon point akut chu alo ben sak thaka chu tia hlim taka anom hnu te wa chuan team ang reng tak hian boni bich blondine ni chuan leilam en pa chuan ka thian fel tak te u ka tan hian thil pakhat dang min ti sak le du taila lomna chang hrelowa min ngai lo hra mang chu kapa chanchin min han thril te u ka om lo wangin a trap ngai em min chana tang khan a hlim ve to em ti te a han zo ta boni biche chuan du tak blondine tunanga chuan hete ang zonga ingei ven po hi a om lu tu kalom hedar thlang hi han ente ipa I mu mai ba ka ikalbo tanga lal ina thil thleng zong te I mu thei bokang a han tia blondine chuan dar thlang lam chu a han en vata apa pindan lam chu a en tangala lalpa chu a ril ru a boi mel khop maya a pindana chuan lo veiton sek maya tu emo nga anei ang he maya chuta lalnu forbid chu alo luta lalpa hne na chuan blondine ni chuan government dinet arem tilo chung chu atola lir khalna hrui chu a chu saka ama chuan akhala Mahse ostrich te chuan an hlau em wang chuan an tlan thuta laila gram noilam an pat dinga abul an then chuan tolai lir chu a let ta blondine chu chulai inkar dan na pi alam ram noya chuan a in the chuaka chuti line government dinet chuan shom ati ema chu mai ni lovin a hlau awang chuan aningot meya chu wang chuan anin lama turin a hon tir tak thu te a hrilta chu thu chuan lalpa chu atilungai tak zeta chu laila gram hnoi lam pan chuan atlan tangala a fanu tu atlai zong tu chuan chu lai ram hnoi chuan kalve ngal atuma thei to pin lo dang lo sela chuan dai dan na pi alama chuan akal nge yang le lan in lama chuan an zon hoa a fanu du tak blondine chu lungai na rap thlak tak le mang ang o ti hret tak hian
cholovin a kovin a au char char maya a topa chuan lunge na rim tong bok nen alo mu hil ta amama chuan boni bichele biominon te alo hua andi chuan thlamang takom turin shilin blondine chu engtika emo chuan alo hole ngei don ani ti an shila chumi ma ano panchung zong chuan nunhlim omle ralmong tak anei tur thu an shil boka chutira chuan dar thlang chu aron pota chuaya a en lai po chu a bota a chuta dar thlang chu aron fia le takak maya blondine chuan apa chu avoi ni nan a mule ta alo tar to khop maya asamte chu vur ang mai na lo var in alo truak to a mel te chu alungai mel hle mai boka akuta chuan blondine lem chu akenga chu milema chuan amit tui afara chuta azuk fopa lalpa chuan ama chovin oma lalpa chu ama chovin oma blondine chuan lalnu emo brunette emo po amulova chuta blondine khawngaihthlak taki chu lungchem em hian atrakta a karile engwang ne kapa du tak chu ama chowa ommei le khoyange lalnu oma khoyange brunette po hi a oma ati chuak ta bone biche chuan LAL FANU lalnu khan ithi na khan aktuara ni ti alantir ve manglova chuwang chuan ni pa khan a hota hle maya a ring hlel bok nen apa turbulent nena a hotir ta a apa chuan tower alo khunga ti chuan ani chu thinrim nan satak nen relo te a thita ani iuna nu brunette va thung kha chu aswal na sain khosak pui hlei thei ani lo wangin lalpa chuan ni kum mai khan lalfapa rap thlak taka nera nupui atan anei tir ta ni ani chuan brunette nung changrap thlak tak le aswal tak mai chu siam thatu ni atuma chu lalfapa chu afirin a khawp tak maya LAL FANU brunette chuan a thin lung swal tak chuan a hlim ve theina tur laka adala ni ti a hria adik lona te in siam that atum ve ta ani po engtika emo ilamu vele mayang brunette du tak nangma a en ton tur omte awang hian ala in siam thave meyang ti in a hrila chutiang taka chipchiara hriatir ani wang chuan blondine chuan bone biche hnena chuan lom thu a hrila a thin lungin hriat achak em engtika nge kapa chu ka hmu le ang ti chu a hanzo le ram adu veuna a lom na chang hrelo le chulai castle chu chuasan thuai chak anga an ngai chu a hlau box si awang chuan a in sum ram chumi zo tur chuan hunram chang dang nga mai chu thazokin a hreta ni khazong khatun tuma ni photsela a chun zopna kan chuak le ang le na